le tu na chuan kan triangle siam tur chi thum na khang kan lo ka langa chu ta chuan base angles te base angle pahnih te kha min penga chu ba ka chuan perimeter min pelok bukanga chu min hmanga triangle siam dan chu kan lo o zir lai don ani chu min hmanga kan chaw thei tur textbook a question om te chu 7 na le 8 na ten nia 7 le 8 khi chu tiang hmang ve ve chu ni wangin pasari na khi kan chakanga pariat na chu 7 na kan chaw dan en chung khian chaw ve lo tum don ani question number 7 na lo enila hi question number 7 na chu ni a construct a triangle ABC in which angle B equal to 60 and angle C equal to 45 degree and AB plus BC plus C equal to 11 centimeter in a base angle tahni te min pe a chu mi ba ka chuan AB BC C ti chu a perimeter a vai a puma te equal to zat min pe ni chu 11 centimeter tinani kiki tuna ati dan lo enila le question number 7 na chu he hilo ni ta a chuan perimeter kha centimeter som pakhatania chuan base angle te kha b a somruk c a somli le panga te nia khitiang ang chi base angle le perimeter chau min pek lo ka siam dan chu ten atak tak kan siam mai ten rap de lo en lokila hialin triangle A B C ten lo om don ta se tilahi somruk tilahi linga ani don tinane chuan hele kai asai jong bel khom ki 11 cm tu tinani ta chu chu king ga siam dan tu kan ti chuan ati dan tu chu avai bel khom chuak sei zong ang kian ta hen line kan ri nang ti chuan A khatian alo om don ta B helama om tur ani don chuan helam C ra hen hemi degree za thian tian kan ri nanga som ru ka lo ne anga ta helama train li ngai kan ri nanga ti chuan ma se hi chu C om na tur khala ni lo ti chuan hemi te hi alaya kan phel le ve ve nga ti hian alaya kan phel le ve ve nga chu mi te in hu na chu A lo in don ta ni A om na tur ti chuan hemi phel tu te ve ve hi perpendicular bisector mangin alai taka arin lai taka te kan ron phel lenga ti hian ron phel lenga ti chuan chu mi te chu B le C om na tur alo ne nga hian khan lo chok mai don ta ni kha asiam dan tur kal phunga ani ti kha lo shopot taila har lo em chu tuna atak takin lo siam don le tuna atak takin kan lo siam don tonga scale in perimeter atlang sir zong bel khom chu ka perimeter chu nia chu mi zat sei zong chi chuan ta hian kan hin phot to na ni kan lo ri nam hi 11 centimeter lo ni ta ABC tak tur khala ni sila wangi hi chu kan du tu mi kan khuanga P lo ni se tilahi Q lo ni ta se ti chuan te kan se kha A B C kha B khala mai nom don chuan 60 degree ta han hemi B degree za turang thong hen ta kan chote phot don ani chu compass mong khan sia manga ya siamang 60 degree hei du za ta koi ka tur yang kan tianga tuna hi kan lo siamanga kan rin tran na chi atang hian hian ta trang hianin kan rin tran na chi hianin amor zumi kan va lenga ti chuanin
vai khat kan khatang hian a koi kau dan ngai che thau khan hemi pi khiwin kar a kan rin chan chia mor zumin kan chuna ichana te vai khat kan kathi degree somruk ani aga lo se taila ki degree somruk ani ta chuan hi rin ngani la thawa me hian rin ngani la tilai hanin kat na zona hianin khan kan rin don ani ki sei event po ngai love ti kan rin khatang ti hi lo ni ta ni ti chon he lam pangkha a b c to ne jon b na lam tur han b di result to rangi kan tia c na lam tur kan tia hen li ngai na nga ya li ngai direct na ti thelawa 90 degree siam phat tur ania chu ti ni chuan helama hian 90 degree kan siam phatanga chu 90 degree kan siam phat don 90 degree siam tur chuan he kan du za tin kan koi kau ve liang mo ti chuan kan siam le ta ni ti chuan hemi mor zum hian helai kan rin chan na hian kan chun ve le don ani ti chuan hei hi yang kan tianga voi khat diri somruk ania voi ni kan tile somruk dang kal la somruk dang kha kan helanga ti chuan somruk lai somthum somkwa lo ni me don ni ti chuan hei hi mor zumin tila hian kan han tile ta mo ti chuan ta hian kan tat lenga ya kan ka hian somruk somkwa nia chuan hei kan phel dona hemi phel tu hian helai sira tangin ya kata hela ma mor zumin kan tilenga ti zong kan tat lea chuan hemi le komna ilai kar zaw zong hi alai kan phel don ni chuma chuan hi yan ring han lo nei ol samme ya chuan yan chuan omni thak thengila azumin helama to na kan sun vele to thunga ikhan he 90 degree he ne kan rin zama 90 degree lo don ni tu na rin zamila hian asit chain kan da ki kan rin zom don ani degree somli le pakwa turania degree somkwa turania chu kan phel lenga linga ni don ni kha degree somkwa chu ni ta ni degree somkwa hi alai kan phel lenga alai phel tur chu kan ti dan tur chu heta changa tilai degree somkwa chu ni ta chuan chuan a sir ton ve ve a kian kompas kan chhun lenga chuan hi hemi kan thel tur chan ve ai zawin pui kaw nge tur ani e chu tok angai la ni lo ni ta chuan hi kan koi kau tam zong ngai reng phan ela hen kan zup chun ve lenga ti chuan ama kan axiom kat tur khan te kan rin leang ti chuan hian hei kan rin zom chuan 45 degree lo don che ta nei
khi cần rin ra mà hian helam pang hi degree som ru ko nia helam pang hi degree som li panga ani ta ni mo ti chuan khimi hemi degree zat ki kan ti zon hu a khanin hei kan phel le che don ani alai taka hianin kan phelanga hi alai taka kan phel bokanga chumi kan phel ve te lai na chu ten hanin sui hanin tarsek hanin sutna cheka e angle e om na tur chu le don ta ni le compass mang bokin kan phel le hemi angle pi phel tur chuan helaya hian azumi kan chunanga a kan siamanga chumi nu a tan kan zumi kan chun lenga a kan siam lenga a pani te intersect na khalai ta ka don ni Ikan hehi alo lita a helama he kan phel ve lang mo hei du le alai ni hi siam ha lokila so me helai pi le helai intersect na point na hi kan rin zama anh rin ra mang tu na ole hi lo ni ta ni chuan helam pang hi alai taka hen phel le tur ania lai taka kan phel le am alai taka phel tur chuan direction di panga kha helai le tilai chin hi nia a sip tam le ve hianin a zoom hian kan chun le anga no compass zoom hian kan chun anga chuan koi kaw zau zong tur kha chu a chan ve aya te lo ini ha giáo đức con thấy thao à chuan koi kaw ngai ang chi hian he lam panga hian a zoom hian he lam panga hian kan wat chun ve le thung ati hian ti chuanin he me intersect na hi q ne han kan rin zo manga alai ta kaloi phel don ta ni 45 degree khalai ta kaloi phel don ta ni scaling kan rin zam le a scaling q le ta intersect na hi a rin zam theng ta rin kan dang ikian kan rin zam don ta ni
hian hemi te pani hanin zom na tak lai hi lo ta chu lai tak chu a omna tur chu lo ta ni heta changa 60 degree phel tu le heran panga changa ra hi ahing kha hian pekeng ni la chome la hi ahing kha kan pekman lawa la hi x la hi y hian q p x si alaya kan thelta chuan helai p q y hi alaya kan thel bok ta q p x le p q y thel ve tu te in mu khom na tilai tak hi a chu lo ta ni a mo helai hi a tilai tak hi a chu ni ta ni a om na lai tak chu lai hi ni lai hi a chu ni ta a chang khianin b le c om na tu ri zon le ngai ta ni b le c om na tu chu b le c om na tu hi tu ra kan zong le b tu na b le c om na tur kan zon dan tur chu p changa a hei q p x ron bisect tu alai ta ka phel tu ri na hi hian pa hi ni ta pa hi alai ta ka kan phelang perpendicular bisector kan ri na chumi na he te ron ri na aron sut na mun hun hi b om na tu ne nga chuan hi tilai line q changa a tilai ron kal chawi alai ta ka kan phel lenga chumi na ron sut na tur kha c lo ni le bi don ta ni le compass box kha kan phang le don ni heta p le a in kara hian helangai mo ta hian kan tianga e zoom em pot kau zau de wa chan de ai sei ngei turin nia le ta hianin adum hi mang de yang kan laman lo deu em ki ta hianin nan rin ta làm sai tên rin có cả ngay chuan le lama kan rin ve le eta zoom in a omna tak hian helai intersect na point la tak hian zoom khan kan chhunanga chuan hey mo compass zau zong chu langai reng ani chuan hei hi lia he ran pang sai ta kan zau ta hei hi ten kan rin zamang zamanga hi kan rin zamang lai kan rin zama ti lai na zuk sut na lai tak hi b om na tur khan ta ni lai point hi ma ti lai point tak hi b lo ni ta ni chon het lama c om na tur kan zong velang c om na tur zon dan to chu a le q line na hi na china p q y degree somli panga ron phel tu takapha ami kha perpendicular bisector hai kan bisect lenga tumina aron rin na takha c om na tur ne le ta ni compass mangin kan siam lenga
mà sai a à more zoom hết tấn xuân lẹng oh a là more zoom mà tấn xuân lẹng à vậy sao thế vì là chuan nghe là mà chuan để làm bằng zoom in khi bạn tấn xuân về lẹng chuan kompas giáo do ngay đừng thấu khoan thì em cần tỷ lệ chuan hết làm bằng này hi thì chuan cái lệ hay hi lo ta này khi mi tập thì khi cần rồi zoom lẹ scale in thì hi cần rồi zoom lẹ à cái cần rồi zoom đó này helai tắt đi apoi molai ta cho helai aron parkang nalai perpendicular bisector in pq line aron parkang nalai ta hin kan sia do cho ne khi c lo le ta ni c helai point hi helai point tắt hi c alo le ta ni ti chuan triangle abc ni turin ab le ac kan rin zo manga ti chuan triangle abc kan nei don ta ni le kan rin zo ma a le b kan rin zo manga rin zo manga hey a b kan rin zo ta tu na a le c kan rin zo le a le c kan rin zo le nga cái cần rin zo don ni hian a b c a degree zat po b degree somru c degree somli pangani chi abok chon te equal twin a b te b c te a c te belkhom kyan 11 cm thalu ni chi don ta ni khi asiam dan tur dik tak achu alo ni ta ti khan tuna kan siam dan ang kha uluk taka enin a video kha en chung khan kan compass le kan scale mang te khan lo siam ve chinila hemi kan siam ngai chi kan siam thiam zo hnuwa chon question number 8 na kha kan ti ve le thei hal don ani ti chon hemi kan siam zo hianin kan siam dan step of construction kha zia angai mai thia zia lo ngai ni chon ti hian kan ti don ani hi step of construction chu lo ni ta step of construction chu asir all khoi malai mo aphek do ta khan mo je mai turania enge kan zia tur kan ti chuan kan siam dan in do ta kha zia turani itinge kan siam dan in do kha kan ti chuan ama saberin a perimeter a pumpuya te equal chu atlang te equal chu chenin pq line kan draw a line segment po kan ti draw a line pq equal to 11 cm ti to pinamo eta me hi chiang zo kan chu kan zia kanga mo number 2 na chu le kan ti lekha q p x c degree somrupin kan siam chuan chu min huwa p x p q y hi degree somli pangai kan siam le chu min hu la chuan helai degree somrup kha kan helai degree somli panga ha kan bisect le ni so draw the bisector of qpx and angle pqy to intersect at the point a so khame han intersect na ve kha a alo in ta number 4 na chuan hemi at intersect to te ve kha perpendicular bisector in kan cut ve a chumi na pq wa juk mu na hun ve kha b le c kan tia chu
draw the perpendicular bisector of AP to hinia and AQ intersecting PQ at a point B and C respectively. Perpendicular bisector kan draw tan le zong no ho chu sia ngai lem lo ni ti chuan chu min lo ai kan ti la kan ti chuan AB le AC kan rin zom mo ti chuan AB le AC kan rin zom chu chuan triangle khala sok ta triangle ABC is the required triangle ti kha alan nen tamai ta ni ti kha khami kan siam kan soi te kan draw dan te kha a video kha uluk takin lo en wala khami phang khan 7 na thau hi han draw be wala compass le scale mang chau khan chumi kan thiam hnuwa chuan question number 8 na kha hemi ang thawa ti thei tu ani e question number 8 hi question number 7 na kan ti to na en chung khan hi ti be tur ani a question number 8 chu hi ni